Zanin thlenga min hruaitu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Pathian thu ka chhiar ange. Zawlnei Mika bungruk chang riat. Mika bungruk chang riat. Aw mihring tha chu ka entir tawh che a ni. Lalpan a phut che chu enge ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nena thuhnuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? Dik taka tih leh khawngaihna ngainat leh i Pathian nen thuhnuai rawlh taka len dun a ni lovem ni? Thu thianghlim kan chhiar, Lalpan malthar min sawmsak rawh se. Amen. Zaninah hian Mika bungruk chang riata kan hmuh Pathian thil phut chi thum hi amah Pathian khawngaihna rinchhanin kan zir ho dawn a ni. Pathian thil phut a chi khatna, a pakhatna chu dik taka tih a ni a. Engvang nge Pathian chuan thil dik, thil tha ti tura a mite hi a phut kan tih chuan, Pathian khawngaihna hian vankai atan chauh ni lovin thil dik ti tura min chhandam vang a ni. Chu chu Efesi bung hnih chang riat chang sawmah kan hmu a. Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni, in thawh chu a ni lo, Pathian thil thlawn pek a ni, a ti phawt a. Chang sawmah chuan chutianga kan thil tih tel miah lova Pathianin khawngaihna hmanga min chhandamna chhan chu a rawn sawi a. Thil tha ti atan Krista Isua chuan siam a awmin ama kut chhuak te kan ni. Chu thil tha tih chu kan awmna atan Pathianin a buatsaih lawk a ni. He chang atanga fiah ta em em chu Pathian khawngaihna hian sual ngaia sual turin min chhandam lo va, vankai tur chauh pawhin min chhandam lo va, nitin nun kawngah thil tha, thil dik ti turin khawngaihna chuan min chhandam a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Chu chhandamna changtu tak te chu Pathian chuan min chhandam chhan thil dik tih kha min rawn phut ta a. He Pathian thil phut hi chhandamna changtu mi piangtharin a ngaih pawimawh a, taksa ngei a zawm a, thil dik, thil tha tihna kawngah ringtu hi ke a pen phawt chuan chu mi nun chu Lalpan he leiah hian thik thamin a chawisang thin a ni. Hallelujah! Chu chu Daniela nunah khan kan hmu ta a. Babulon-ah sal an tang a, finna zir tura lal mikhante zingah Daniela leh a thiante pathum chu an tel a ni. Mahse Daniela leh a thiante nuna mawi em em mai chu lalin a pek chawtui te, uaiin tha te hmanga an taksa tih bawlhhlawh kha an duh lo. Chumi avang chuan mitil reh puihna an dil a. An dil ang ngeiin mitil reh chuan Lalchaw leh uaiin a dah bo sak a, thlai hnah leh tui sik a pe a ni. Mawi ka ti em em mai chu ni sawm a lo rei chuan Daniela leh a thiante chu Lalchaw uaiin ei intute aiin an lan danah an hmel a tha. A tawp lo, an fing zawk. Nebuchadnezzar-a kha hmana mi a dah suh, tisa dan mihring hlui nangmah awm sual kha a nia. Chu mi chawtui, chu mi uaiin tha, mihring hlui duhzawng taksa i tihhlawhtlin loh phawt chuan, I thi thei taksa hi Lalpan a mawina a ṭawm ang a, thik thamin a chawisan sak ang che. Hallelujah! Chu chu Daniel-a bungruk changlia khan a lo fiah ta a. Lalpan finnaina thuama a mawina a ṭawm. Chu mi avang chuan Lal pawh chu Daniel-a a innghat ta hle a. A rorelpuiten an thik a. Daniela chuan fel lohna te, dik lohna te, that lohna te a awm em? Tihsual a awm em tih chang reng reng khan an hun leh nun an hmang a ni. Mawi em em mai chu Daniela chu mi dik leh rinawm a ni a, amah ah tihsual a awm lo. He pa hi a Pathian biak dan chungchanga kan beih ngawt loh chuan sawiselna tur leh demna tur a awm lo. Mi dik tak a ni si a. Daniela nuna mawi em em chu amah bel chiangtu apiangte khan Pathian chhandam chhan thil dik a ti thin tih kha an hria. Kan ramah lungchhiat tlar deuh mai chu min min hre chiang tul tul a, min mak ngai lo tul tul. Ai, ka rin a lo ang lo. Nupa pawi ka ngaihtuah ka ngaihtuah rin ang lo a leh rin ang lo i te hi nia intar kun thin maw? Duh lutukin an han innei a, fani thum an lo pian chin chuan ka rin i ang lo. Nang pawh ka rin i ang lo. Rin ang lo a leh rin ang lo i kan nia. Daniel-a ve thung chu amah bel chiangtu apiang khan Pathian chhandam chhan thil dik tihna kawng a zawh tih an hria. Lalpa fakin awm leh rawh se. He thil tha thil dik tihna kawngah ringtu hi ke a pen phawt chuan ringtu taksa hi Lalpan chhik thamin a chawi mawi a, a mawina min ṭawm a, mi dotute mithmuhah pawh dawhkan min buatsaih sak ṭhin a ni. Zan a ṭhahnem ngai taka ka sawi duh chu nu leh pa te u, in fate lakah Pathianin a chhandam chhan cheu thil dik in ti ngai em? Nangni fate u, in nu leh pa te lakah Pathianin a chhandam chhan cheu Pathian thil phut thil dik in ti ngai em? Pastor leh upa te u, member te lakah thil dik in ti ngai em? Kohhran member te u, pastor leh upa te lakah tih tur dik in ti ngai em? Pathian hian thil dik ti atana chhandam che. Tun tumah pawh hripui a lo leng a, hri avangin khawvel inkal pawh tawnna zawng zawng pawh a buai a ni. Kan hnung khaw pakhat a ruk a ka va khusetna pa pakhatin min zawt a, Pu Tlan, Kan kohhran leh kan khawtlangah chuan pastor leh upa bo an tam lutuk. Member thlabar ten kan hmu pha tawh lo. Ka hrethiam lawk lo, engtin nge an bo a? An in kal dawn pawn kawnga in kal a hmuh tur an awm lo, min biruk san. Ka sawi duh tak che. Fa te laka tih tur dik hi nu leh pan a tih loh phawt chuan chu mi chhungkua ah chuan thlarau thianghlim a ngam pangai lo. Chu chhungkaw nun leh Pathian malsawmna chu an inhlat tlat thin. Fate laka tih tur dik chu eng maw? An duh ang anga enkawl em mi tih la ni lo. Kan duh dana enkawl em mi tih la ni chuang lo. Nu leh pa ten fate laka kan tih tur dik chu Pathian duh dan leh Pathian duh zawng kawnga kaihhruai hi a ni. Hallelujah! Thufing pakhatin i mittui titlatu tur fa neih i duh chuan a duh dan danin awm tir rawh. Kum 15 16 a lo tlin meuh chuan i zahna tur thil hi a tiang a, i mittui tlakna tur hi a hawn a hawn mai ang che. Kan fate laka kan tih tur hi kan duh duh dana enkawl pawh ni lo, an duh dana enkawl pawh ni lo, Pathian duh zawng kawnga huai kha nu leh pa tih tur a ni. Fate pawn nu leh pa laka kan tih tur dik chu ka chauh a fak ni lova nun leh thil tih hmanga chawimawi thin hi a ni. Chu tih tur dik tihna kawngah ringtu hi ke i pen phawt chuan i dil thiam tawk malsawmna pawh ni lovin dilna chang i hriat loh malsawmna pawh Lalpan a peng che. Hallelujah! Nang leh i chhungte malsawmna pek hi Lalpa chak zawng a ni dawn. Kan rama lungchhiat thlak deuh mai chu nupui neihna chang hria nupui laka tih tur dik pawh hre lo pa kan tam a maw? Pasal neihna chang hria pasal laka tih tur dik pawh hre lo nu kan tam a. Hmankumah thingtlang khaw pakhatah ka crusade a, nupa nun kawng thu tak ka zirtir a. Van luhna tura thu tak kan harh tawh. Vawiina kan hma bak chu nupa nun kawng thu tak ka te kan zirtir. Kan chawlhpui chu pa pakhat chuan, Ai, khang kha Bible ah te lo awm em mi? Efesi bunga chang 25 28 Pasal te u in nupui te hmangaih rawh u. Kristan kohhran ho a hmangaih a, a duat ang hian a naktu kan inhmu leh lo mle. Vawiin kan thuzir kha chu a takin ka va zawm hawng a, kan nu chachhum tur kan duat phei a ti. Kan nu mang ang lutukin nang hi rawn aa hawng em ni? A ti. Kan thianpa pawn a ti lam. Kristan kohhran ho a hmangaih ang hian pasal te u in nupui te hmangaih rawh u. Kristan kohhran ho a hmangaih a duat ang hian tih thu pek hi kan zawm tak tak mai. Nupui laka tih tur dik kan tia kan nu kan duat tak tak chu awm ngaihna hi a hre lo. A chang leh pa pu te min ti ti. A hnuaiah khan nupuiin pasal laka a tih tur dik a rawn sawi leh a. Nangni nupuite u, in pasalte zah thiam ro. Zohnahtlak khawvelah lungchhiat thlak deuh mai chu thu taka harh van nun a thlamuang. Pasal zah thiam lo, pasalte zahpui ve khanglang ching nu kan tam. Pa ber kohhranin inkhawm hruai chuan han ruat a, ai nu berin ai Sunday nangmah hruai tur maw? Aw, ka zak ka inkhawm lo mai dawn ni. Pasal hi zahpui atana Lalpan a pe lo che a, i zah atana Lalpan a pe che. Thufing pakhat chuan tian a sawi a, Pasal zah thiam lo hmeichhe hnuaia seilian naupang reng reng chuan pa zahna chang an hre lo. Pa zahna chang hre lo naupang hma bakah chuan malsawmna ni loin an chhia chiah awm. I pasal i zah lo kha i fate tan an chhe kawng i hawng. I pasal kha a nih dan ang ang a zah thiam taka i biaka i enkawl khan i fate tanah malsawmna kawng i hawng. Pathian ropui rawh se. Chu tih tur dik tihna kawngah chuan teimak chuin ke pen rawh. A man hi Lalpan vanah a ni lo, he leiah a piang cheng a. A chawi sang ang che ah tawp lovin malsawmna hmangin Lalpan a ti hlim thin ang che. Tikhan a pakhatna kan duh tawk ang a, Pathian thil phut a pahnihna chu khawngaihna ngainat a ni. Chu chu bik a bungruk chang riatah khan kan hmu ta. Dik taka tih leh khawngaihna ngainat. Khawngaihna hmuhsit ni lovin ngainat min phut. Zohnahthlak khawvelah lungchhiat thlak deuh mai chu khawngaihna ngaina lova khawngaihna ngai nep Kristian kan tam lutuk. Ka sawi thin, khawngaihna hi engtiang khawp pawhin ngai nep mah la khawngaih chawp i nih hi a ti bo pha lo. Khawngaihna hi ngaihnep atana Lalpan min pe lova, ngainat atana min pe. Chu thuruk chu Paula chuan a lo hmu fiah lutuk a. Hebrai bung 13 chang nga ah in rilru put hmang chu tangka sum ngainatna tel lo ni rawh se. Engvang maw? Amah ngeiin engtikah mah ka thlah thlap lo ang cheu a ti si a. Lalpa ropui rawh se. Hebrai 13 chang kua thinlung hi khawngaihna tih nge awm chu a tha si a. Ei leh in te a tih nge awm lovin. Kan ramah lungchhiat thlak deuh mai chu Lalpan ngainat min phut khawngaihna aia sum ngaina. Balaama kawng zawh ringtu kan tam lutuk. Balaama khan Israel te an chhe lawh hi Lalpa duhzawng a ni lo tih a hre kar. Marawh chu i in chu tangka leh rangka chakin ka ti khat mai ang a ti an tih meuh chuan Pathian duhzawng a ni tih hre lo chung tih hre reng chung khan Lalpa ka kal rem i ti em? Sum ngainatna kawng a zawh a nih chu. Timothea pakhatna bungruk chang sawmah, Tangka sum ngainat hi sual tinreng bul a ni. Khawngaihna ngainat ve thung chu felna tinreng bul a ni thung. Lalpa ropui rawh se. Zana ṭhahnem ngai taka ka sawi duh chu sum ngainat hi Lalpan a phut lo che. Khawngaihna hmanga chhandamtu che Pathian hian khawngaihna ngainat hi a phut che. Kan fia tan ka duh chu duh tih leh ngaina tih hi maw? Zana pawhin inzawt ta theuh ila sum i duh em te duh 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 ka duh lo in tih chuan in mawl ni mai. Dawt in sawi tihna. Sum duh lo mihring an awm lo. Mahse sum ngaina leh ngaina lo chu awm thei. Sum duh a tawp lo ngaina ho reng reng chu min chhiatpui rup dawn mahse kei ka hlawk chuan pawi an ti lo. Chu chu sum duh a tawp lo sum ngaina te awm dan a ni. Pathian khawngaihna duhah tawp lo ngaina tute pawh hian mak deuh chu khawngaihna avang hian nih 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 an huam. Lalpa ropui rawh se. Chu chu Korinth thawnkhat bung 15 chang sawmah kan hmu ta, Pathian khawngaihna avang hian ka nih nih ka ni ta. Khawngaihna avang khan Paula'n malsawm dawn chauh a huam lo, nunna chan pawh a huam. Mi thinur a pawisa lo. Chu khawngaihna ngainatna kawngah ringtu hi ke pen phawt chuan Lalpan chu mi chu khawngaihna a pe pung a. Lalpa ropui rawh se. He khawvelah hian hmuhsit awm leh hnuaihnung a nih reng phal lovin Lalpan a ti lian a, a chawi sang thin a ni. Chu chu Jopa bungriat chang sarih khan kan hmu leh ta. I bul lamah te mah la. I tawp lamah i lian ang. Zana thahnem ngai taka ka sawi duh che, tunah hian mi hriat tham loh mite takte i nih pawhin Lalpan a phut che thil dik tihna kawng zawh rawh. Khawngaihna ngainatna kawng zawh rawh. Chu kawnga ke i pen phawt chuan mi hriat tham loh mite takte i nih reng kha Lalpan rem a ti lovang a, a chawi sang ang che nga a ti lian dawn che. Chu chu Davida nunah pawh khan a fiah. Mi thianghlim kal hmasa te nun kawng zawng zawng kha lo chik la, a fiah em em a ni. Chu khawngaihna ngainatna kawnga ke pen ringtute reng reng chu mite takte, mi hmuhsit awm, mi hnuainung an nih reng hi Lalpan a phal lo. A chawisang a, a tilian a, a ropuina hi Lalpan min ṭawm ṭhin a ni. Kan a pahnihna pawh kan duh tawk leh ang a. Pathian thil phut a pathumna chu Pathian nena len dun. Dik taka tih leh khawngaihna ngeinat leh thuhnuai rawlh taka i Pathian nena len dun hi a ni lovem ni? Genesis bunga chang 24 ah Enoch-a chu Pathian nen an leng dun thin. Genesis bungruk chang kua ah Noah chu Pathian nen an leng dun thin. Bible-a mi thianghlim kal hmasa te nun kawng kha chik la. An biak Pathian nen an nung dun, an leng dun, an kal dun thin. Pathian nena leng dun thin Kristian ni tur hian enge pawimawh ber kan tih chuan thuhnuai rawlh. Thuhnuai rawlh hi Mizo khawvelin kan hmel hriat dan a dik leh pek lo va. Entir nan min nihna leh chanvo min han pe a, kei chu ti tlak ka ni lo, midang ti zawk rawh. Lo tih hmang khi thuhnuai rawlh emaw kan tia. Khi khi mi luhlul a nia. Bible in thuhnuai rawlh a tih reng reng chu Lalpan an ko a rawngbâwl hna a nghah. Ka mualpho leh ka mualpho pui mai ang tia hlenna kawng zawhtu hi. Pathianin thuhnuai rawlh a tih te chuan nia. Chu chu Mari nunah khan a fiah em em. He nu hi nula thianghlim a nia. Satawmpa phei chuan a sawi uar lutuk a, Unaute u, Mizo Bible ah hian nula thianghlim a ti a. A sapa phei chuan fiah tak a ni, Virgin a ti a. Virgin khi tir Virgin. Mari kha lak loh thianghlim em ni tih la teuh lo, nupui atana hualtu pawh nei. Chuti chung khan mipa lakah a thianghlim. Ka sawi thin, sual kawl lo avanga thianghlim ai chuan kan kawl sual laka taksa vawn thianghlim hi a hlawk. Chu kawng zawhtute chu Lalpan voh bik nihna kha a hlan thin. A hnenah Lalpan vantir ko a tir a, vohbik chibai Pathian i hnenah a awm. I rai anga fapa i hring ang, a hmingah Isua i sa tur a ni. Chu thu Marin an hriat chuan a ngaihna a hre lo lutuk. Chung chu engtin nge nih theih ang, mipa ka nei si lo. Mari kha mipa tel lovin a rai thei tho tih hi a lo hre lo a maw? Rai nan mipa tul emaw tia. Mipa ka nei si lo. Chungnung bera thil tih theihna chuan a hliah khuang che. Kan thianpa phei chuan a lo va hmu nge mawni. I rai anga ti zo che chu puar nghal pawp a ni. Nupui atana hualtu a nei chunga han rai luah tur chu Mari tan khan thil awl ai lo tak a ni. Thil duhawm lo tak a ni. Mara chu Mari nun a mawi em em chu thuhnuai a rawlh. Luka bung khat chan 38 ah, Lalpa bawi nu ka ni a, i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se. Duhdan nei ve mahsela a duhdan aiin Pathian duhdan kha a dah lal. Pathian thuhnuaiah a thu kha a rawlh. Chu thuhnuai rawlhna kawng zawhtu Mari chu mak deuh mai chu Lalpan thuhnuai a rawlh avang khan chan a neih a phal lo. A chan theih thil lamah Lalpan thu a lo va sawi a. Pathian ropui rawh se. Zanah ka sawi duh chu i hmabak thim ti engtu a Lalpa tan a. I mamawh engkim ngaihtuahtu a Lalpa tan chat chat theih nan chuan mahni thu leh duhdan a nun sim la. I thu leh i duhdan te kha Pathian thuneihna hnuaiah rawlh rawh. Lalpa, chu chu ka duh ve dan ni mahsela, chu chu i duh dan a nih chuan i duh dan zawk chu ka chungah lo thleng rawh se. Chu thuhnuai rawlhna kawngah ke i pen phawt chuan Lalpan a lem dunpui thin ang che. Hallelujah! Lalpan a lem dunpui thin ang che nga. Tin, chu thuhnuai rawlhna kawnga ke i pen phawt chuan i tan Pathian a thil phal ang. Bible ka chhiar apiang a mak ka tih chu Pathian a mite tana a thil phal thei lutuk hi nia maw? Solomona te khan tawngtai Lalpa naupang chhia mai ka ni. I mite i duh zawng kawnga ka hruai theih nan finna min pe rawh. E tia pek kha duh tawk lo. I dil lo ho sang ning than ropuina pawh ka pek cheng khawvel te khawnga ka siam ang che i hma nang ang lal an awm lo in i hnuah nang ang lal an awm lo vang. Mawi em em chu a dil chauh ni lo in dilna chang a hriat lo pawh kha Lalpan a pe tlat. A tan Pathian a thil phal. Ka ngaihtuah mai mai thin a, Solomona kha Lalpan a dil chauh peng a che chuan rethei deuhin a fing ker ang a. Kan rethei miau chuan fin hi a tangkai lo. Hmel that pawh tangkai lo. Engatinge Solomona tan khan a thil phal em em. Thuhnuai a rawlh. Duhdan tum dan nei mah la, i duhdan leh tum dan ai khan Pathian duhdan leh Pathian thu ngai pawimawhin zawm rawh. Chu thuhnuai rawlhna kawnga ke i pen phawt chuan i tan Pathian a thil phal ang. I dil loh malsawmna pawh a pe ang che anga, he khawvelah hian a len dun pui thin ang che. Lalpa ropui rawh se. Lalpan min len dun pui chuan mak deuh. Kan hausa ta ni lo, kan retheih kan theihnghilh. Lalpa ropui rawh se. Fak hla siamtu inti hian a lo siam a. Aw Lalpa, nang nen kan len dun chuan farah mia kan nih kan theihnghilh. Nitin nun kawngah hian mak deuh chu khawvel thil tih buai phak loh nun duhawm kha min lenpuitu Pathian zarah kan chang a ni. Lalpa ropui rawh se. Chu nun duhawm tak chu pek leh hlan a i awm theih nan Lalpan a len dunpui thin che ngai. Pathianin a len dunpui thin Kristian i nih theih nan i thu leh duh dan ai khan Pathian thu leh duh dan ngai pawimawhin zawm ang che. Chu thuhnuai rawlhna kawng zawhtute reng reng chu Lalpan a len dunpui a, van nawmna kha leiah min temtir thin a ni. Thu kan sawi Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen.